Tuntruma chuan lesson 4 kan thlir ho ve lenga khong in ka channel hi la subscribe lo ni chuan mi lo subscribe sak ve don nia khan excel a kan han lut le ta a chuan kan mongen hi kan mang le menga masaberatan chuan multiplication puntir dan kan en phatanga na kan mong hian heta hian working days le red per day tiamta ni sawma taka ni khata hloza chu zanga ni ta chu chu kan puntir don ta ni ni sawma khan ni sawma hnathawh khanin engza chiang e a hlawh man tih kha kan thut don ta amount a hian kan click nga ti hian zone a hian equal to kan chunga ti chuan hetilai working days ti te na hi vekat kan ba click anga ti chuan keyboard a star mark kha vekat kan chu lenga ti chuan hetilai red per day ti a 500 ti vekat kan click lenga ti khan kan enter don ani ti khan 5000 lo ni ta ni som na thoka ni kat a hlo chu zanga ni ta zanga a hloa ni som tha chuan sanga lo hlo ta ni chuan pakhati kan zon chu to chuan kan drag thale mai don ani hetia adum omche hianin kan left click nga kan thla lawanga kan drag thla don ani ti khan ti chuan hemi hi an hlo alo ni ta amount hi an hnathawh zata an hnathawh an hlo zat kha lo ni hlom ta chuan pay advance ti lom ta hei hi advance a an lo lak kha alo ni ta chuan hemi amount atang hian pay advance hi kan minus vele thung don ani chu hetilai balance ti noya hian kan click lenga equal to vikhat kan chu lenga ti chuan amount ti jok a hianin vikhat kan click anga ti hian chuan minus sign kan chulut le kan chu lenga chuan pay advance ti zone mi che mi hi vikhat kan click lenga kan enter don ani khan sang ni zanga balance la nei ti na ni chu tiang che chuan hnuai ho po hi vikhat lo ti le taila equal to kan chunga ti chuan hetila amount scan na hi 5250 hi vikhat kan click nga minus sign kan chulut anga pay advance a panina sang thum hi kan click lenga kan enter don ani ti khan pakhat excel a chung kan soi tawng kan pakhat kan zon chu to chuan kan automatic in a zon chu vek thei to ani ti khan hi an hlo multiplication te la subtraction te kha lo ni ta chuan enter nan lesson hmalam ma kan soi to a auto sum kha enter nan dian kan drag pheya auto sum a chuan hi heng hoi kan bel vek ta ni amai ro chu hetilai a inkar hemi cheng zanga hi bel lo tur lo ni ta sila chuti ni chuan heng le working days 10 ti le hetilai sanga le hei lo bel don taila chuti ni chuan auto sum khan a thei to lo ta ni hetia drag phei khan chu mi wang chuan tain balance ti hian kan click anga equal to kan danga ten a kan ba click anga ti chuan plus sign hi kan click lenga ti chuan 5000 hi kan click lenga plus sign ka kan click leng kan chu lenga ti chuan hemi sang ni zanga hi kan click lenga ti chuan kan enter don ani kha anin kara bel lo tu lo pal tak khan kha kanan sei le ramani chu ti chuan excel a hian kan hriat tu chu hei hetilai a hnuaia kan hmawngin sheet 1 ti te amta sheet 2 kan duh chuan ta hian kan dah ben thei ni